November ninga khat liama thlarau chantirna thawk leh khatan vana tari thlipui tleh angin a lo thleng ta phut a, chu chuan an thutna in chu a ti khat ta vek a, tirhkohte bung hnih chang hnih. Pentecost nia thlarau thianghlim a lo thlen khan thlipui na tak lo thawk ang mai a ni. Thlarau kha ren deuha teh chunga pek ang a ni lo. Zirtirte thutna hmunah a khat vek a nih kha. Keini pawh dawng tura kan thinlungte kan buatsaih hunah chuan pek kan ni ve mai dawn a ni. Kohhran member tinte hi Pathian hmaah ṭhingṭhi sela, thlarau chantirna tur chu ṭhahnem ngai takin dil rawh se. Heti hian au chhuak ang che, Lalpa, ka rinna min tihpunsak rawh. I thu hriatthiamna min neihtir rawh. I thu lo luhna chuan enna a thlen thin si a, i mi chenchilhna in min tiharh thar la. Kristan min hmangaih anga ka unaute ka hmangaih theih nan ka thinlung hi i thlarauin tikhat ang che, tiin. A rawngbâwl tura mahni inbuatsaih te chu Pathianin mal a sawm dawn a. Rinna a Krista chu an dawn tawh avangin thlarau zara chianna neih awmzia chu an man thiam dawn a ni. Krista sakhuana awmzia chu sual ngaihdamna ai nasa zawk niin, sual lak bo chu hmun awla thlarau thun khah tihna a ni. Rilru chu van enna a ti en niin thinlung intiruaka Krista chenchilhna a tih khah sawina a ni bawk. He hna hi Kohhran member te tana tihsak an niin Kohhran chu nung leh che chhuak a ni ang. Rilru hmun khat leh Tum thuhmun nihna hi thahnem ngai taka kan zawn a ngai a, Thlarau Thianghlima baptisma chu aia nep lo zarah chu chu kan thleng thei ang. Haw u, Thlarau Thianghlim dawng tura kan thinlungte buatsaih a ni a, kan tana hna ropui tak hlen a nih theih nan mahni inphat ila. Tichuan, enge ka tih en rawh ti lovin Pathian thatna leh hmangaihna hi en teh u kan ti zawk dawn nia. Thlarau Thianghlim malsawmna te kan sawi pawh a ni mahna, mahse dawng tura mahni ngei kan inbuatsaih si loh chuan kan thil tih te chuan eng thatna nge a neih chuan ang? Krista a awmte dinhmun thleng turin keimahni theihna zawng zawng nen kan beim. Kan hmaa thlen chin tur min siamsak a nungchang that famkimna chu thlen tumin amah a khah liamna chan tumin kan bei tal tal em le?